May ni 16, 2023 thawh leh ni zinga Chhiahtlang chhim veng leh Bukpui inkara rawng taka thah tak Lalsang Zuala thihna avanga lungawi lohna lantirna peaceful demonstration chu vawiin May ni 18 ni nga ni chawhma dar sawmah hian Mission Vengthlang Branch yma huaihawtin Mission Vengthlang dawrkawnah hun hman tur a ni a. He hunah hian mipui an kal tha hle mai a, kan hmuh ang hian mi tam tak tah hian an pungkhawm tawh a ni. Ruah a sur a, ruah a tla leh thin a, amaherawhchu tuma'n kalsawn an tum lo a ni. He hun hman chhung hian veng chhung dawr zawng zawng khar a ni a, tin zirna school, Mission Vengthlang huam chhunga zirna school zawng zawng kharin School naupang ten he hun hian rawn hmang bawk a nia an zirtirtute nen. Lalsangzuala thihna hian veng chhung mipui rilru a tina em em a, vawiina puala hun hman hi mipuiin an ngai pawimawh hle mai a ni a. He hun hi rawn cover kan tum dawn a ni a, uluk taka min lo thlir sak turin kan ngen hmasa cheu a ni. Lalsangzuala hi a thiante chuan Sanga tiin an ko mai thin a, Sanga te chhungkua hi pi leh pu atangin mi inngaitlawm, midangte pawisawi hlau leh mi inthlahrung tak chhungkua an ni a. Sanga pawh hi an chhungkaw mi zia ang pu mi a ni a. KTP a theih ang anga inhmangin Music Sub-Committee member tangkai tak a ni a, Bialzai Pawl member a ni bawk. A nupui nen an fa hmasa ber thla sarih mi an nei a, a hna vanga zin chhuah changin a nupui fanau leh a chhungten a haw hun nghak hlel takin an lo thlir thin a, hetiang vanduaina rapthlak hi a chunga thleng ta mai hi hriatthiam a har em em a ni. Infinity Design and Construction hi i mamawh hunah i lo hmang tangkai ve dawn nia. Video a i hmuh hi scaffolding, leilawn, duh huna remkhawma thiat leh mai theih a ni. Infinity Design and Construction hian sliding and folding partition, soundproof wall-ah leadership Delhi leh Mumbai atangin an neih bakah North East Seven Sisters-ah leader an la ni cheu. Construction, aluminium, steel, stainless steel, furniture workshop leh a dangte an nei kim hle. Kan veng tlangval, kan veng pa Pu Lalsangzuala a thih dan chungchang kan hria a, kan rilruna kan thin a rim a, vawiinah hian helai hmunah hian kan lo pungkhawm a ni. Amaherawh chu kan hriat tur chu helai hmuna kan lo punkhawm hian buaina te, midang tana harsatna tur siam tura lo kalkhawm kan ni lo. Kan police te, kan sorkar te an tha ti chak tura helai hmunah hian pungkhawm kan ni tih hi i hre tlang ang u. Kan hmun hman dan tur chu a tlangpui kan puang ang a, hruaitu hi Lalhmingmawia, President yma a ni a, hun serh min hmansak turin Pastor K. Lalthanliana a ni ang a. Chumi zawh chuan thusawi kan ngaithlang a, chhungte lam atangin Pu Petera kan sawm ang a. Chumi zawhah Pu Lalremchhunga Ralte, Local Council Chairman kan sawm ang a. Chumi zawh chuan Pu Nghaklian Mawia, MUP, Mission Vengthlang Unit President leh Mizoram Upa Pawl President in thu a sawi ang a. Chumi zawh chuan au rualna hun kan hmang ang a, au rualna min kaihruai turin Pu Rothangliana Bawitlung, Vice President yma a ni ang a, thusawi kan ngaithla leng a, Pi Lallian Tluangi, MHCP President a ni ang a, chumi zawh chuan Resolution kan neng a, Resolution kan neng a, chu chu min kaihruai turin kan yma Secretary Tlangval Si Lalram Ropuia a ni ang a. Chumi zawh chuan yma President-in lawm thusawina leh thusawina hun a hmang ang a, a tawpnaah tawngtaina hun kan hmang ang a, chutiang duh chuan hun hmang turah inngai ila a thawm e. Tunah hun serh min hmansak turin Pastor K. Lalthanliana i lo sawm ang. Vawiina helai hmuna lo kalkhawm zawng zawng te kan unaupa Lalsangzuala rawng taka tihhlum a nih chungchanga Kan lungngaihna te, kan tuarpuina te, he thil titu kan demna te lantir thei tura Pathianin min hruai khawm hi a ropui ka ti a, kan za hnenah Pathian khawngaihna awm rawh se. Pathian thu hmun thum vela mi han chhiar ka duh a, hmasa berah chuan Nehemia bungkhat. Chang thum atang hian Pathian thui lo ngaithla ang u. Tin ka hnenah sal atang chhuak chumi rama dama la awm te chu chan chhe tak leh sawi chhiatin an awm a, Jerusalem kulh chu a chim rem rum tawh a, a kawngkhar te pawh a kang asin an ti a. Tin heti hi a ni a, chung thu chu ka hriat chuan ka thu chawt a, ka tap a, ni engemaw zat chu lungngaiin ka awm a, tin chaw ka nghei a, van Pathian hmah ka tawngtai a. Nehemiah ang hian keini pawh kan ram Pathian mite ram hi ringlo mite sawichhiat leh nuihzat theiin Pathian mite awmkhawm awm lo takin rawng taka inthahna awm te hi a va pawi tak em? Mite hmuhsit leh nuihzata kan awm mek lai hian Nehemiah ang hian kan tih tur chu kan thu ang a, kan tap ang a, chawnghein van Pathian hmaah Kan tawngtai ve tur a ni ang. Chanchin tha Luka ziak bungruk chang 27 leh hnih riat atang hian Lal Isuan enge min zirtir i lo ngaithla ang u. Ka thu ngaitute u, ka hrilh a che u, in hmelma te chu hmangaih ula, A hua cheu chu an thatna tur ti ula, an chhe lawhtu cheu chu malsawm sak ula, a sawisatu cheu chu tawngtai sak rawh u. Kan Lalpa Isua'n an chhe lawhtute malsawm saka sawisatu pawh tawngtai sak turin min zirtir a ni. Rom bung 12 chang 19 atanga 21 ah hian Tirhkoh Paula'n enge min zirtir i lo ngaithla leh ang u. Duh tak te u, in phu bal a suh ula, Pathian thinurna kian zawk rawh u. Phuba reng reng keimah lak tur a ni. Keiman ka thungrul ang Lalpan a ti tih ziak a ni si. Chuvangin i hmelma a rilṭam chuan ei tur pe rawh, a tuihal chuan in tur pe rawh. Chutiang i tih chuan a lu chungah meiling i chhek khawm a ni ang. Sual ngam chein awm suh la, thatna in sual chu ngam zawk rawh. Rom bung 13 ah hian roreltute chungchanga Pathian thu i lo ngaithla leng u. Mitin an chunga roreltute thu thuin awm rawh se. Pathian thu lovin tumah roreltu an awm si lo. Roreltu a awm te hi Pathian ruat an ni. Nimahsela thil sual i tih chuan hlau rawh, khandaih chu a keng mai mai si lo va. Ani chu Pathian rawngbawltu, thil tisualtu te chunga thinurna phubalatu a ni si, tiin Tirhkoh Paula'n min hrilh a ni. Lalpana thu thianghlim kan chhiar hi kan zatan mal min sawmsak rawh se. Amen. Pathian hnenah i tawngtai ang u. Aw Lalpa, kan Pathian min hmangaihtu, vawi ni ropui tak min pekah hian Kan rilru leh kan ngaihtuahna kan suang tuh ngai lo. Kan unaupa Lalsangzula rawng taka tihhlum chungchangah hian khawtlang mipuite kan rilru a na a, kan thin a rim a, hrehawm kan ti bawk a ni. Kan lungawi lohna te chu lantir turin vawiinah hian Helai kawnah hian kan lo kal khawm a, vawiina kan thil tih leh kan lo kal chhan zawng zawng te min hriatpui ang tih kan ring a, i hnenah lawmthu kan sawi a ni. Vawiinah hian. Nangmah ringtute awm dan lo awm taka kan unaupa ngei tihhluma lo awm hian kan ram hi sualna in min lo va luh thuk nasa ta em? Hmangaihna dai zo ta. Intihchhiat intum, intihhlum duh hial khawpa rilru tha lo kan pui ta mai hi a va pawi tak em? Hemi avang hian Lal Isua ringtute hi hmuhsitin kan awm a, ringlo hote nuihzat leh deu sawiin kan awm dawn ta a nih hi. Lalpa pawi kan ti hle mai. Chuvain helai kan lo kal khawm hian i hnenah kan sual thupha kan sawi a, hmangaih taka awm khawm a. Tirhkoh Paula chuan hmangaihna cho lo chu tumah engmah bas u tia min zirtir laiin kan unaute intihchhiat a intihlum duhna rilru kan pu ta mai hi Setana va lawm dawn em, Lalpa pawi kan ti a, i hnenah thupha kan chawi a ni. Kan ram sualna hi nangin min lo ngaidam ang che. Kan Lalpa Isua'n mi sualte hmangaih an thatna tura ti turin min zirtir a. He kan unaupa thil tisualtu ngei pawh hi Lalpa, i Thlarau Thianghlim a i khawih a, a tihsualte sima i lam a lo hawi theihna turin atan pawh kan tawngtai sak a ni. Roreltute min pek avain lawmthu kan hrilh che a, roreltute i ruat te an ni a, i hmanrua te an ni. He thil tisualtu chungchangah pawh hian dan a awm a, ro tha taka an rel theihna turin vawiinah hian kan tawngtai sak bawk a ni. I mite hi i ram tizau i rawngbâwl zel turin Thil tha tiai duh zawng ang kan awm khawm zel theihna turin, tun hnua hetiang thil rapthlak hi thlen tawh lohna turin i hnenah kan dil a, mipui te hi Thlarau Thianghlimin min hruai la, vawiina kan lo kal khawm chhan pawh hi rah tha tak a lo chhuah ngei theihna turin hnenah kan dil e. Thusawitute thusawi leh kan ngaihthlak engkim hmang hian kan hnenah mipuite i thuin min zirtir ang che. Ropuina te chawimawina te i ta ni sela, Isua Krista min chhandamtu hmingin kan rawn dil a che. Amen. Tunah chuan thusawi turin Pu Lalsangzuala chhungte kan sawm ang a, chumi zawh chuan Local Council Chairman kan sawm leh dawn nia ko nawn ngai loin anni chuan helai a hul chinah hian rawn sawi ta se, UMF hruaitute chuan a hma lamah hian kan ding zel dawn nia, tunah Pu Petera i lo sawm ang. Awle, vawinia veng chhung mipui heti zo zai in lo kal khawm a, i ding tur hianin chhungkhat nu leh pa te pawh ding tur an awm laiin nang ding rawh, nang tha lai nia, nangin chhungkaw ai awh theng a, tha lai ai awh theng a. Mipui veng chhung mipui ai pawi awh thei nga chutiang chuanin ding zawk rawh min ti avangin vawinia hian ka rawn ding a ni. Ni e, kan hria a, i Sangzual thih chungchangah i kan lungawi lo a, kan rilru na em em a, amaherawh chu veng chhung mipui mai ni loin i Mizoram mipui ten min tuarpui a ni tih kan hriat hian kan thla buang em em thung a ni. Ni e, kan rilruah chuanin Sangzuala, Sangzuala hian a nunna kha chhan theih ni ta sela, khul let leh ngai ni ta sela, veng veng chhung mipui thalai te hianin a nunna chhan chhuah leh nan leh khul chhuah leh nan hianin kan huam dawn ni tih hi a lang reng a ni tih kan hriat hian kan lawm a. Ko kir leh theih ni sela, kan theih tawp kan chhuah dawn ni tih kan chet dan leh min sunpui dan atang hianin a lang vek a ni. Chulai chu kan lawmna em em a ni a. Ni e, Sangzuala hi kan ngaihtuah a, kan lainat a ni, a thih dan te kan en a, a hmunah te kan han kal a, a awm hle hle lai. Ti let thei loin chhantu nei loin a awm a. Chung chu thalaite, veng mipuite, Zoram mipuite rilru natna pawh a ni. Amaherawh chu hetiang zawng hian kan ngaihtuah a. Chhantu nei lo kha ti zat. Chhantu in lo kal khawm hi kan lawm a ni. Mi ropui a ni lo a, amaherawh chu mi ropui ber thlahin min rawn thlah sak a, mi thianghlim sunin min rawn sun sak a ni. Kan lawm tak zet a ni. Tin, kan sawi kim lo ang tih kan hlau a, veng chhung mipui mai ni loin khilaiah chhiat kan tawhnaah ih Serchhip mipuite Ih doctor, damdawi in hnathawk ho zawng zawng te, tin police ho ten an theih tawp chhuahin ih pawi khawihtu min man chhuah sak a, tin min lainattu ai bawkah te ah khaw hrang hrang atangin man chhuah a nih theihna tura tha thawh zawng zawng ten te chungah kan lawm bawk a ni. Ni e, eng chin nge sawi tur tih hi hriatthiam a har ka ti a, amaherawh chu i zawhna te, social media ah te pawh thil tam tak a awm a, i mahni rin thu thu leng vak kha tam ta em em a, tlem a zawng kan hriat dan hi han sawi ka duh a. Ni e, khatiang khanin Sangzuala kha i tunge tih ang, engtin nge a tih ang, koh chhuah a ni tih te, tin a thenkhatah chuanin Vai pahnih, hei hi a thattu nge ni tih te pawh a awm a, chutiang chuanin thuleng vak kha a tam em em a, amaherawh chu ih koh chhuah kha a nih hmel lo va, ih a ni kha zan ih zan ming rei chi hrim hrim a ni a, hei veng chhung mipui pawh hianin ih thiante chuan an hria in ka ring a, zanah dar hnih dar thum thleng meng thin a ni a, khami kha ih zan a ming rei kha intiharh turin a chhuak. Kha a inchhuak a kha, kha tiharh tura chhuak kha sawlaiah misual kha a tawng ta niin kan hria a. Chutah chuanin ih an sawi danah report kan hriat danah chuanin ih kha pawikhawihtupa kha an intawng a, sawlai a thihna hmunah khanin ani kha chhiahtlang Chhiahtlang atanga chhingchhip kal tur niin an sawi a, niin a insawi a, chutah chuanin kal rawh, chutah chuanin chhingchhip thleng min lo thlah la a ti a, aw ka thlah ang che chuti khatiang an tih laiin a inrin loh lai takin a chhu a ni tih kha tuna report kan dawn a rintlak thawk khatin kan hria chu chu report kan dawn dan chu a ni ta mai a. Tin, nimin lampangah Zonet lah te leh media hrang hranga kan hmuh danin I Sangzuala nen kan inhnial buai kan ti kha kha khanin kan rilru tina ang reng a, i chu chu police police hmaa pawikhawihtu lo inpuan dan pawh kha a niin kan hria a. Amaherawh chu Sangzuala hi kan hre chiang em em a, chutianga mi hnial buai chi leh i mi han Do zawnga tawng chi a ni lo hrim hrim a, chuvang chuan a inhnial buai tin inhnial buai ni ta sela a inring a inring ngei ngei dawn a ni. A inhnial buai chuanin inringin ih hmaichhanah kan awm a ni a, a chhan chu pawikhawihtupa kha fit nga fit li leh inches 11 fit nga tling lo a ni a, Sangzuala kha fit nga leh inches 11 vel a ni. Awmzia chuanin Sangzuala awm chen vel ang lek kha a ni tihna a ni a, chuvang chuan a mihring mihrinnaah khanin Engti kawng mahin i cho ngaihna kha a awm lo a ni pawikhawihtu tan khan. Chuvang chuan a inrin loh lai, a inring lo a nih chuan a inhnial buai dawn lo tih kha a chiang a. A inhnial ral muang taka an awm laiin pawisa a motor a a dah a wallet a mi lo kau kha a hmu a, chu chu a it avanga chhuthlu ni ngeiin kan hria, chu chu kan pawm dan pawh a ni bawk a ni tih kha. Kan sawi duh a. Ni e a, i tikhanin ka han ti ka han ti a, a tirah khanin han chhui chhuah kha harsa a, amaherawh chu police ho te nen te pawh an thawk tha em em a, i a clue kan neih theih dan tur a man chhuah theih dan tura te kha ka han zawng kual a, i report ah pawh kan hre vek dawng a kha, i kha pawikhawihtu kha i chhiahtlang atanga. I Darzika peng khawi lai emaw ni khanin a lo phar ding kha a ni a, a tirah rinhlelh ngaih vak ngaihna pawh kan hriat lo vangin Sumo driver khanin i an hriat danah chuanin i motor a rawn chuang a rawn phar a, chuan min rawn dil dan te reng reng atang khanin a nervous nghal em em a, chuanin ka han kal zel a, a thutpui te pawh amah kha a thang huam a an ti, thisen rim aniang chu chutiang chuan a ni a, chuanin Aibawkah sawnin Hotel ah an chawl a, chu hotel a an chawlhna ah chuanin cctv lo awm hlauh a, cctv tang ten kan han en let a, kha pawikhawih tupa kha a hawi her vel ah te ih a pangngai lo rinhlelh kai hrim hrim kha a lo ni tawh a, hotel neitu te pawh khanin pawikhawihtu tualthattu kha a nih an ringhlel chuang lo nain Thil dangah pawh ih eng emawni thil tisual a ni tih rin theih tur awm ang khanin a mizia kha a lo awm hrim hrim a, ih cctv tanga kan en let pawnin nervous em em in a awm a, ih a chaw an ei lai pawhin driver te rualin chaw a ei lo a, driver te chaw ei tawp tawh hnuah chaw kha ei ve chauh a chutiang khawp chuanin a nervous a, chuanin tikhan ka han zawng ka han zawng a, amaherawh chu rinhlel avanga a ni e tih ngawt theih kha a ni lo a, chuanin. A pheikhawk bun te kha khan en chiang a cctv ah a pheikhawk bun a kha Sangzuala pheikhawk ngei niin ka han hria a, ka han en leh a Sangzuala pheikhawk hi awm leh awm loh in lampangah te ka han en leh a, theihtawpin he lampangah a thian ho te thalai ho khanin an lo chhui ve mek bawk a ni. Ih chu chu a thiante ho an chhui naah chuanin Sangzuala pheikhawk a awm lo tih kha a nupui hnen atangin an hria a, chuanin khi lampangah an office lampangah I Serchhipa a hnathawhna lampangah a awm em? tih a han zawt leh a, khi lampangah pawh Serchhip lampanga a hnathawhnaah pawh khanin a pheikhawk a chu lo awm lo ta a. Chuan kha pawikhawihtupa khanin a lo bun ngei kha niin an hre ta a. Chuan Sangzuala kha pheikhawk a bunna thlalak kha i an thiante hnen atangin i helaia i thalai ho ina an chhuinaah chuan an lo hmu chhuak a. Chu Sangzuala i pheikhawk bun leh kha misualpa pheikhawk buna kha a lo in ang chiah a, chuta tang chuanin amah kha a ni chiang, a ni chiang han ti ila 90% velin a rin thei ang a tih khan kan ti ta a. Chuan khami khan hriat chhuah tawh hnuah kha chuanin reilote a police in chak takin hma an la a, Police nena inbe pawp rengin chutiang chuanin ih a chungchangah pawikhawihtu kha man chhuah kha a lo ni ta niin kan hria a, chulaia chu a thih dan report a chu ni se la, chuanin a tawp nan ni e kan rilru a na hemi chungchangah hianin amah Sangzuala pawh a lo awm leh se la, a mak a tih ka ring a ni. Hetiang em em a suntu leh ih veng chhung mipui mai ni loin ih social media ah te a I Mizoram chhung leh pawn atanga kan chanchin hre zawng zawng heti khawpa min min sunpuia hi amah pawh hi a lawm ngei ang tih kan ring a, thinlung leh tih tak zekin Zoram mipui, veng chhung mipui heta kan hruaitute hetu vawiin nia i sitting demonstration eh peaceful demonstration min neihsaktu khawtlang hruaitu zawng zawng yma te leh a kan sawi kim lo maithei chung zawng zawng lakah chuanin chhungkaw hmingin Sangzuala thiante aiawh leh vengpung vengchhung mipui hmingin lawmthu kan sawi a ni. Ka ti zawng kha ni sela, ka lawm e. Huan neitute leh thlai chingtute tana thulawmawm Zodin Plastic Industry chuan agricultural pipe size chi hrang hrang phai lama chah buai ngai lovin phai lama wholesale rate nen inang rengin awlsam taka lei theih turin a chhawp chhuah sak ta che. ASI testing paltlang a ni a. Tlo leh tha tak a ni. Zodin Plastic Industry, Industrial Growth Centre, Luangmual, Stock Point, Chaltlang, Dingdi Veng. Vawiinah Pu Lalsangzuala misual kut tuara boral avanga a boral avanga tawrhpuina nan leh tual thahna kan duh loh zia lantir nan te leh tual thattu a na thei ang bera hrem kan duh zia leh kan lungawi lohna Lantira mipui lo pungkhawm zawng zawng te Mission Vengthlang Local Council in chibai kan buk a che u. Pu Sangzual thihna hian veng chhung min bar a khaih a, hriatthiam har kan ti a, na kan tiin kan thihna rim tak zet a. A thih tukah khan Local Council chuan All ngo, OB te nen meeting koin hmalak dan tur ruahmanna kan rel nghal a. Chutah chuan kan duh loh zia thuchhuah siam ni se tin Local Council te leh yma, OB te a ruang hlawmin ambulance kengin kal ni se tiin kan rel a. Chuan kan tih theih a tlem hle, a beitham hle. Chutih ruai rawh chuan. NGO hrang hrangte inpeknaah leh kan tanrualnaah lawmthu kan sawi a. Khawtlang mipui a ruang buaipuitu leh hmuaktu zawng zawng chungah khan lawmthu kan sawi tak meuh bawk a ni. He thil thleng hian min ti thinrim a, rilru a na a, tun hunah pawh hian rilru fim put a har a ni. Thusawi pawh a har a, tin keimah mimal bikah hetiang ang boruak hi kum 2000 A kum 10,000 zariat a sum sak kum 10,000 zakua 87 khan chhungkuain kan lo tawng tawh a. Chuvangin vawinia hian a tuartu a chhung a chhung leh khat eta pawh a nat tur zia ka hrethiam a. Sawi tur pawh ka haihchham hle a ni. Tual thattu an man tih thawm kan hria a, rilru a sa zak a. Ramsa rilru pua kan duh lo em em a titu kut han thlak leh han beih ve chiam te pawh kha chakna rilru a lian a ni. Thin a rim a, rilru a na a, ngaihtuahna leh thinlung a sosang tak zet a, tute mai pawh kan thin a rim a ni. Local Council chuan hei hi ropui kan ti. Kan thalai veng mipuite rilru sa phut, thinrim so phut avanga a tha lo zawnga hmalak la awm lova, rilru dam tak leh chhiat tawk te chhungkua tawrhpuia hnuchhui te buaipui tibuai lo leh dan bawhchhia chet lak tum tlat kan awm lo hi kan chhuang cheuhin kan fak cheu a, tute pawh Kan thin a rim in la kan ti. Amaherawh chu harsatna nasa zawk leh buaina thleng lova mahni theuh kan rilru kan inkhap dai thei kha ropui kan ti a. Veng entawn tlak leh kan veng nih nawm zia tilang chiangtu a ni awm e. Thil chu a lo thleng a, a thleng zo tawh. A tuartute thinlung la tur zia hi kan chhut thiam pui phak lo ang. Kan tawrhpuina hi rilru tih hrehawmna, an rilru tih hrehawm belh chah nan hmang hmang loin hlan tir lo ila, khawtlang anga kan thuchhuah ah tual thattu kan dem zia te a phu tawk hremna pek ngei kan duh thu te rang taka a titu chhui chhuah kan phut zia te kan ti lang a. Chutah chuan Serchhip lam ah hei kan veng pa Additional SP Pu Saidinga hming pawh han lam ta ila, la awm hlauh a, ani pawn theih tawp kan chhuah ang lo lungngai suh u min ti a, chu chuan min thlamuan em em mai a. Chuan a zanah pawh khan dar sawm le chan ve ah khan hei police station ah kan la awm e an ti a, investigation team te din nghalin chutiang chuan buai takin an che a, chak takin an man chhuah ngei theihna turin hma an la a. Chutiang chuan kan beisei ang ngeiin kan police sak tak ten rang takin tualthattu min man chhuah sak a. An chungah lawmthu vawinia hian kan sawi tak meuh a ni. Vawinia hian thil pakhat ngen leh duh kan neih chu kan vepa rawng taka min thah saktu hi a na thei ang bera hremna a hmuh theih nan a thubuai min siam sak turin kan ngen leh duh a. Kan ukil rual mithiam tak tak te pawh vawinia hian khawtlang aiaw kan ngen duh chu hetiang mi tana min din sak lo ngam turin kan ngen duh a. Mission Vengthlang khawtlang hi kan inlungrual a, hetianga kan vengpa mi pawisawi ngai lo leh minun nem tak mai rawng taka That duhtu, a nunna min laksak duhtu hi kan dem tak zetin court thutlukna kan lo ngai chang reng dawn a ni tih kha min lo hriat sak kan duh a. A him a humhim zawng emaw, a hremna ti nep zawng emaw a hma la lo turin khawtlang aiawhin ka ngen tak meuh a ni. A tawp nan lawmthu kan sawi duh a, he thil thleng hian khawtlang a hmawng a, na kan ti a, kan hriat tak ang khan tualthattu kan dem tak zet a, man chhuah ngei kan duh a, police te ah rinna kan nghat a, an tha ti thum zawngin. An tha ti thum zawng ni lova, an tha ti chak zawnga kan thalaite pen chhuak kan hmuh khan ropui kan ti a, lawmawm kan ti tak zet a ni. Tin, Kan lo haw kawngah Chhiatlang South VC ten kawng lakah puan a lo tuamin tual thattu anmahni ngeina man chhuah an chak zia leh pawi an tih zia leh an thinrim zia min lo hrilh khan thla an ti muang a, an chungah khan lawmthu kan sawi a. Tin, tual thattu man chhuah a nih theih nan Hesira kan ngaihthlak tak ang kha tak ang khan information pawimawh leh tangkai tak min chhawp chhuah saktu leh a hnulam zelah pawh Tual thattu man chhuah a nih ngei theih nana min puitu kha Maxi Cab driver a hming kan hre lo va, kha kha khawtlang aiawhin a chungah khan lawmthu thinlung takin an sawi a. Tin, Aibawkah nachina kan hriat ang khan cctv an chawlhna ah a sawi te pawh han sawi lang ta ila, Amawi Hotel neitute inzarah a hmel kan hriat theih phah a, theih tawp a min lo buaipui naah khan inchungah lawmthu kan sawi tak meuh a ni. Tin, vawiin hetiang hun yma ten an buatsaih hi lawmawm kan ti a, khua chhungte kan tawrhpui tak zet a, thuneitu ten tual thattu hi a la thei ang bera hrem ngei turin kan phut tlat a ni. He hun hmanga local zawng zawng te chungah Local Council chuan lawmthu kan sawi mawlh mawlh e, ka lawm e. Awle, hei vawiinah hian hun danglam tak mai, tual thahna rapthlak tak mai dem tur leh a chhungte tuarpui tura heti zah lo kal khawm hmaa thusawina ka nei thei hi a dangdai hle mai a. Vawiinah hian Mission Vengthlang MUP te hmingin leh Mizoram pumpui ah MUP General Headquarter hmingin in zavaiin vawiin a lo pungkhawm te chibai ka buk cheu a. Hemi chungchang thuah hian nimin ah khan, nimin zingah khan MUP General Headquarter ah OB te nen sawihona hun, hun engemaw chen kan nei a. Nasa takin kan dem a, hun rei tak kan sawi ho va, tualthattu hi man thuai sela a phu tawk angin hremna tawk vat rawh se tiin chutah pawh chuan kan sawi dan a ni a. Tichuan, hmantukah chanchin kan han hriat khan an in hi saw lai mai saw a ni a. Tichuan, chanchin kan hriat ve leh khan Mission Vengthlang kan thla bar em em mai a, kan tlan khawm a, mipui kan tlan hum hum mai a. Tichuan, Chutia mipui pungkhawm karah chuan tuna kan VC, kan Local Council Chairman te khan remhre takin ngawi teh u, NGO ho hi meeting kan nei pawimawh a ni an ti a, emergency meeting kan nei a khilai VC house ah khian. Chutah chuan thuchhuah i siam phawt mai teh ang. He tualthahna rapthlak tak mai dem awmzia leh chhungte ah kan tuarpui zia te pawh hi tarlang ila. Chu bakah chuan I sorkarin a chak taka hma lak theihna turin ngen nei siam ang u kan ti a. Chutiang chuan joint statement kan siam a. Chumi hnuah chuan kan local council chairman leh kan member thenkhatte tlawm ngaiin kei ka tlan chho nghal ang an ti a. Hei tuna kan chairman kan yma president leh a thiante ho hian Ambulance nen, kan motor nen kan tlan chho nghal ang an ti a, veng chhung mi mitlawm ngai tam takin motor tam takin an zui chho nghal a, tichuan chhiatna thlenna hmun chhiat tlang an han thleng chho a ni. Chulaia an han hmuh chu an sawi an report ah khan a Mizoram tinuamtu VC a chhiat tlang chhim veng VC te leh yma hruaitu te zawng zawng kha an lo awm khawm tawh a. Tin chu bakah Serchhip a i Police ho an hotu Pu Sai Dinga Additional SP hovin a hmun an lo awm tawh a, chungte chuan theihtawp an lo chhuah mek a. Chutih laiin tun hma kan neih ngai loh Forensic ho kha Aizawl atangin an tlan chho va, hnuchhui thiam, thisen atanga thil zawng thiam te an ni a, anni khan uluk taka an han en hnuah Serchhip damdawi inah an han hruai phei ta a. Tichuan Serchhip damdawi ina doctor te pawh khan Mizo takin eh theihpatawp lo chhuahin a hunah pawh a hun loah pawh postmortem an lo ti mar eh an lo ti nghal mawlh mawlh a, theihpatawp chhuahin hma an lo lak thu te kan han hria a. Ai heti laiah a hmunah kan lo nghak a, an lo a ruang lo thlen hun kan han nghak a, kan lo ngawi thup mai a, an report hriat te kan chak em em a. Tichuan an report te kan han dawng a, mak kan ti hle mai a. Theih ni sela chu kan thalai ho te kha misual um a thawh chhuah ve tak hian duh a ni. Amaherawhchu chu police ten khatia tha taka hman lak tak avang khan hman la zel tih kan hria a. Tin, police hotute fel zia chu, sorkar hotute fel zia chu a tir berah khan thil dang an hna zawng zawng kalsanin khatianga enkawl thei tur khan Chu a hnuchhui thei turin hnuchhui thiam SIT an ti a, Special Investigation Team khang kha officer hovin hnuchhui thiam ho khan han ruat a, an hna dang zawng zawng kalsanin an chhui chhuah hma chu thawk turin an han ruat nghal tawp phawt mai a ni. Chu chu khiti laia police hotute supervision supervision hnuaiah khan an chhui ta char char a. Tichuan khan sawi ang khan van neih thlak hle mai a, kan changkang sawt tawh a, Aibawka cctv te khan min pui em em ta mai a. Tichuan Police ho chuan lo chhuk thla ta char char a, an Police hotu an thian dang te nen theihpatawp chhuahin chawp leh chilh khan an hawn man zui nghal ta mai te kha Kan tla ta huai mai a, kan thinlung tawt, Mission Vengthlang leh mipui an chhungkhat leh naute thinlung tawt zawng zawng kha engemaw chen chu a tla ta huai a ni. Tichuan, tunah hian an mana Central Jail an dah niin kan hria a, keinin mipuiin kan hmu pha tawh lo, a thlalak mai loh chu. Chuchah chuan Police ten investigation an la zel ang a, khulaia an awm chhung pawhin I dawp hna, interrogation hna an thawk zel ang a, engtiang chiah thil thleng nge ni tih kha an la chhui chho zel dawn a ni. Tichuan, charge sheet an siam ang a, thla khat, thla thum chhung te pawh hi an duh hial a, tichuan a report awm thei ang zawng zawng a kha a history a khan chhui chho ang a, an thisen exam na zawng zawng te nen te, tin finger print zawng zawng nen i A ni ngei a ni tih, misual an ni ngei a ni tih proof na tur khan an theh lut ang a. Chumi theh luh hmang chuan court ah an ngaihtuah dawn a ni. Magistrate in khang zawng zawng hmang khan an ngaihtuah ang a, an en ang a. Tin, witness a tul ang ang ten han kawp ang a. Tichuan investigation court ah an case khan ngaihtuah chho zel dawn a ni. Kan hmanhmawh viau a ni thei a mahse dan hian kal hmang a nei a, tawng tawh in nawr hut ut theih pawh a ni chuang lo va. Amaherawh chu hmanhmawh taka i a case a hi tih zawh a ni misual hi hrem a nih theihna turin sorkar hnenah kan ngen a pawimawh em em dawn a ni. Chu chu hre thar leh ila. Chuvangin hei he tual thihna rapthlak taka mawhphurtu hi keini Mission Vengthlang MUP te leh Mizoram pumpui MUP Headquarter leh Khawtlang hian kan dem tak meuh va, sorkar in dan angin a chungah na takin rel thuai se, a chhungte Pathianin thlamuanin awmpui tlat se tih hi MUP tena kan duh dan ber chu a ni e, ka lawm e. Tunah chuan aurualna hun kan hmang ang a, min kaihruai turin Pu Rothanglian Bawitlung, yma Vice President kan sawm ang a, hun hman zuah thusawi turin MHCP MHCP President Pi Lalliantluangi kan sawm dawn nia, tunah Pu Rothangliana lo sawm ang. Awle, hei vawinia kan tilo kal khawm chhan kan hria a, kan veng pa, kan fapa, kan thian pa, kan unau pa rawng taka thah a nih duh lohna entir turin Kan lo kal khawm a ni. Hei mipui heti zo zai mai kan lo kal khawm a, a lawmawm a. Vawinia hian peaceful demonstration a tih thei a ni tih hi kan lantir a thain ka hria a. A rawva zawng leh buaina siam zawnga sorkar kar kha a tul ber lo a, a effective ber lo bawk a. Chuvang chuan heti laia keimahni veng chhung ngeiah Tiang hian mipuite lo kal khawmin kan duh lohna kan lantir a ni. He tualthahna hi kan dem a, kan rum a, kan tap a, veng mite ten hrehawm kan ti a, Chuvang chuan tilai lo kal khawm hi kan ni a, he tualthahna kan dem zia leh kan duh loh zia lantir nan tunah lo kal khawm mipuite kan au dawn a ni. Au dan tur ka sawi ang a, vawi thum zel thu pakhat hi kan au nawn dawn a ni. Kan veng mi rawl taka thah a ni hi. Kan veng tak zet a ni. Kan veng mi rawl taka thah a ni hi. Kan veng tak zet a ni. Kan veng mi rawl taka thah a ni hi. Kan veng tak zet a ni. Tual khattu hi ka tianga mipuiin a na thei ang berin hrem ni rawh se a lo ti kan tiin kan au dawn nia. Tual khattu hi a na thei ang berin hrem ni rawh se. Tual khattu hi a na thei ang berin hrem ni rawh se. Tual khattu hi A na thei ang berin hrem ni rawh se. Police te hmalakna hi ka rawn biang a, mipui ten kan thlawp zel dawn kan ti dawn nia. Police te hmalakna hi kan thlawp zel dawn. Police te hmalakna hi kan thlawp zel dawn. Police te hmalakna hi kan thlawp zel dawn. Mizo veng mite chungah rawng taka tual kahna hi ka rawn piang a, mipuiin thleng tawh suh se kan ti dawn a ni. Mizo veng mite laka rawng taka tual thahna hi thleng tawh suh se. Mizo veng mite chunga rawng taka tual thahna hi Heng tawh suh se, Mizo vengthar mite chunga reng taka tual thahna hi Heng tawh suh se. Pu Lalsangzuala thihna chungchangah hian ka rawn ding a, mipuiin dik taka rorel ni rawh se kan ti dawn nia. Pu Lalsangzuala thihna chungchangah hian dik taka rorel ni rawh se. Pu Lalsangzuala thihna chungchangah hian Dik taka rorel ni rawh se. Pu Lalsangzuala thihna chungchangah hian Dik taka rorel ni rawh se. He thihna chungchangah hian Mission Vengthlang mipuite ka rawn tiang a, mipuiin kan tang rual zel dawn i rawn ti dawn nia. He thihna chungchangah hian Mission Veng mipuite hi Kan changrual zel dawn. He thihna chungchangah hian Mission Vengthlang mipuite hi Kan changrual zel dawn. He thihna chungchangah hian Mission Vengthlang mipuite hi Kan changrual zel dawn. Awle, a lo bawm e, kan zai leh chuang u. Awle, vawiin nia lo kal khawm zawng zawng te, Mission Vengthlang MHEP hmingin chibai ka buk vek a che u. Khawhar chhungte, Pu Lalhmahruaia leh Pi Eli te chhungkua leh an chhungte zawng zawng MHEP hmingin kan tuarpui em em a ni tih kha kan sawi nghal duh bawk a ni. Sangzuala chunga thil thleng hi Mission Vengthlang nu ho chu kan fa, kan fapa chunga thleng a ni avangin kan rilru a na em em a, kan tap a ni. Ih, a thih zan, kan hriat zan te khan a ruang lo thlen zan te khan kei kei phei chu Ka muhil thei lo reng reng a, ka rilruah hian thil dang a lut thei lo reng reng a, ih ka tlaivar thak a ni, ka khumah ih ka tuarpui tak zet a, Pi Eli hi, Pi Eli hi kan MHEP committee member a ni a, vawiin ah hian ih nu ho te kan rilru a na tak zet a, Kan fate chunga hetiang thleng hi thleng tawh lo se tih hi kan duh ngawih ngawih a, kan dem tak zet a. Vawiin ah hian kan thinlung a na a, min thawng em em a, ngai pawh hi kan awh hlei thei lo a ni tih kha mipui hriatah ka han sawi duh a. Vawiin thlengin kan rilru ah hian thil dang hi a lut hlei thei lo a la ni. Vawiin ah kan hma miten an sawi tawh ang khan he thil titu hi kan dem tak zet a. Kan fapa pawisawi lo Sangzuala hetiang anga thihna an tawk ta mai hi hriatthiam har kan ti em em a, kan tuar em em a ni tih kha kan han sawi duh a. Vawiinni ah hian kan rilru a nat em em laiin Nichina kan ngaihthlak tak ang khan tunge he thil hi ti ang, engvanga ti nge ni ang tih khan ngaihtuahna a kal nasa em em a. Chutih laiin niminah a titu kha man a ni tih kan han hriat khan thinlung a dam vek ni loin kan zawhna thinlung a tunge ni ang tia Kan zawh kual kan zawh kualna kha chhanin a lo awm ta a, kha khan eng emaw chenah kan rilru vak vel, rilru mang ang kha a rawn chhawk deuh a ni. Vawiinni ah hian kha Misual man tura police ten an beihna kha lawmawm kan ti a, chutih rualin police te pui tura mipui te, mi chi hrang hrang, khualzin te, hotel neitu te leh midang te pawh tangkaiah an lo tang kha a lawmawm hle in ka hria a, vawiin ni ah hian Khua leh tui tha tak ni turin vawiinnia lo kal khawm zawng zawng te hi ka han ngen, ka han inngen leh duh a, kan tangkai thei vek a, Police te tha ti chak tur hian mitin hi kan pawimawh a, misual man chhuak tur hian tih theih kan nei vek a ni tih kha vawiinnia hian kan sawi leh duh a. Hei tunlaiin thiamna te sang tawh a, cctv te a lo chhuak tawh a, a TV te hi in tinah kan nei a, hetiang ang deuh hian cctv te hi neih tum theuh ila a tha in ka hria a, misual manna kawngah te, misual tih titna kawngah te a tangkai hle a, chutiang chuan. Hetiang khawvela thiamna lo chhuak zel te hi neih tumin hma te la ila, misual te pawh an tim deuh ang a, tunlaiin ruang chhar tual thahna thleng zing hle mai a mawlh mawlhin a, a rapthlak a kan ram hi tawhin a, khatiangah khan theihtawp a. Kan hma zawn theuhah tih thei kan ni tih hria a, ih kan lo tan ve theuh kha kan mawhphurhna a ni tih kha ka han sawi duh a. Khua leh tui tha ni tak ni turin misualte manna kawngah police te tha ti chak turin i tang theuh ang u tih kha ka han sawi nawn leh duh e. Chu chu ka han sawi theih tawk ni sela vawiin nia hian Ih, kan chhiat tawk chhungte ka tuarpui em em a, tualthattu hi a chunga ih hremna a phu tawk ang a hmuh ngei theihna turin ih kan roreltute pawh kan han ngen a ni e, ka lawm e. Tunah chuan resolution Kan han buatsaih a, hei hi kan ziaktu tlangval si Lalram Ropuia'n min han kai hruai se, rem kan ti tlang eih chuan kan ban ding lam kan phar dawn nia aw, tunah tlangval Mapuia i lo sawm ang. Aw hei vawiinah mipui heti zat leh kan kal khawm a, resolution kan han buatsaih a, kan pawm tlang turah te pawh kan ngai a, hetiang ang hi a ni. Pu Lalsangzuala thihna chungchanga Mission Vengthlang mipui kalkhawm resolution pakhatna, Mission Vengthlang mi leh sa rawng taka thah a nih hi na kan ti tak zet a, Mission Vengthlang mipuiten kan dem tak zet a ni. Pahnihna, Police ten ram taka tualthattu an man chhuak hi lawmawm kan ti a, tualthattu hian thurualpui a neih chuan ram taka man chhuah ngei ni rawh se. Pathumna, tualthattu hi a na thei ang bera hremna pek ni rawh se. Palina, hnuchhuina kawngah police te tha tichak turin leh puihna an tulna apiangah Mission Vengthlang mipuite engtik lai pawhin kan inpeih reng a ni. tih te hi kan resolution han buatsaih te a ni a. Kalkhawm mipui ten kan pawm a, tha kan tih chuan khawngaiin kan ban dinglam i han phar theuh thei ang u. Awle, kan lawm lutuk e. Kan hun tawp lam kan lo thleng dawn tawh a, hemi hun ka hman zawh hian khawngaih takin Upa Si Hmingthanga helai hmunah hian malsawmna min ṭin turin kan sawm dawn nia. Awle tira kan sawi tak ang khan vawiinah helai hmunah Kan vengpa rawng taka thah a nih chungchangah helai hmunah kan lo kal khawm a, kal khawm zawng zawng te in zavai chungah lawmthu kan sawi a ni. A tira kan sawi tak ang khan helai hmuna kan lo kal khawm hian buaina te, midang tana harsatna te siam tura lo kal khawm kan ni lo va, Kan duh loh zia lantir tura lo kal khawm chauh kan ni tih hi kan sawi nawn leh duh a. Chutih lai chu mekin helai kawng kan tih buai avanga kal chhuak duh te, lo lut duh te chungah erawh ngaihdam thupha kan chawi a ni. Awle! Kan hriat theuh angin social media ah nasa takin theh darh a ni tawh a, nimin tlai lamah te tualthattu ni ngeia rin man a ni tawh a. Hemi chungchangah hian Mizoram Police te chungah lawmthu kan sawi a, a bik takin Aizawl SP Pu Rex Zarzoliana leh kan vengpa ngei Aizawl North SDPO Pu Lalmalsawma te chungah hian lawmthu kan sawi nawn leh a ni. An nin theih tawp an chhuahna zarah nimin tlai khan he tualthattu ni ngei a rin hi man a ni. Tin, chu mai bakah Serchhip lamah kan kal a, khilaiah kan veng pa nge Additional SP Pu Saidingliana Sailo in theih tawp min lo chhuahna kawngah pawh lawmthu kan sawi a ni. Kan sawi mai miah loh tur chu a hmasa bera sawi zawk tur a ni a, Pathian chungah lawmthu kan sawi a, Kan lungngai a, kan rum a, kan tap a ni. Pawikhawihtu man chhuahna kawngah Pathian hnenah kan tawngtai a, kan dil a, a malsawmna niminah kan hmu a, Pathian chungah lawmthu awm rawh se. Tin, veng mipuite chungah lawmthu kan sawi a, inlungrual takin hma kan la tlang dial dial a, A bik takin kan thalai rual te, nizan lamah te, nimin lamah te pawh pungkhawma hmalak an han tum a, amarawh chu yma lampangin ngenna kan siam a, kan ngenna te zah takin nizan lamah te pawh an chin darh leh a, vawiin lamah programme hetianga kan hman tur thu te kan han sawiin e tha lawm tiin lungrual takin kan ṭin thei a, kan thalai rual te chungah pawh lawmthu kan sawi a ni. Tin, veng chhunga school hrang hrang te, Synod Higher Secondary School te, Living Living Water te, South Gate School te, Vana Memorial School te, Middle School leh Primary School te Principal, Staff, Teachers leh zirlai zawng zawng te chungah lawmthu kan sawi a ni. Tin, helai kawn hi taxi stand a ni a, helamah parking a awm a, chutiang chuan kan taxi stand te, welfare te leh motor park thin ten vawiinah hrethiam takin kan programme hman tur te hre chungin motor min park sak lo a, an chungah lawmthu kan sawi a ni. Chhiahtlang leh Serchhipa kan yma hruaitute, kan Village Council te, MJA hruaitute, Doctor leh Police te chungah lawmthu kan sawi a. Tin, vawiinah hian kan ngenna ngai pawimawha dawr zawng zawng he kan hun programme kan hman chhunga khar tura kan ngenna min ngaih pawimawh sak avangin dawr neitute chungah lawmthu kan sawi a ni. Kan sawi tak ang khan he kan chhiat tawhna hi Kan tuar a, a na kan ti a ni. Chutih rual chuan mipui kalkhawm te hian sorkar chungah, a bik takin police chungah kan rinna nghat ila, an tih tur ang ang te that taka an tih theihna turin. Kan theihnaah i tlan chhe lo ila, i pui ila, tawngtainaah te i hlan ila, tin chhiat tawk chhungkua te an tan i tawngtai sak ila. Social media thu hrang hrang post a awm thin a, a awm zel bawk dawn a ni. Thu chiang a awm a nih loh chuan vawiina mipui kalkhawm mi pangngai te chuan social media hman dan te pawh hi vawiin atang chuan i thiam thar leng u tiin kan sawm cheu ni. Kan khawtlang hruaitu te, kan local council te, MUP te, MHCP te leh chhungtin aiawha local te in zavai chungah lawmthu kan sawi a. Tin, kan sawi hmaih miah loh tur chu he kan programme min cover sak tute a mal mal chuan sawi lo mai ila, MJA ang zawngin sawi ta ila leh a mimal ang zawnga kan programme min cover sak tute zawng zawng chungah lawmthu kan sawi a. He kan programme pawh hi khawngaih taka min theh darh sak zel tur pawn kan han ngenin kan han sawm cheu ni. Tin, Police lampang leh Traffic lampang te pawh mi eng emaw zat duty in an lo kal a, inchungah lawmthu kan rawn sawi a. Tin, vawiinah hian khua a nuam lutuk lo a, malsawm ruah nasa lutuk lo kan dawng te pawh hi lehlamah chuan lawmawm zelah ngai ila, nisa lutuk hnuaiah kan thu lo a, heng te pawh hi Pathian remruat zelah ngai ila. Vawiinah hian in zavai chungah Mission Vengthlang mipui aiawhin lawmthu ka sawi e, ka lawm e. Tunah chuan Upa Si Hmingthanga kan sawm anga, malsawm tawngtai turin kan sawm anga, chumi zawh chuan kan ṭin darh mai dawn nia. Kan Lalpa Isua Krista khawngaihna leh ṭhatna te, Pathian kan Pa vana mi hmangaihna ropui tak leh Thlarau Thianghlim awmpuina leh pawlna duhawm tak chu khuar chhungte leh rinna kan chhungte ram tina awmte leh in zavai nenah hian Tunah leh chatuanin lawm zel rawh se. Amen. Chief Minister hnenah kan theh lut dawn a, a copy kha Home Minister leh DGP hnenah kan theh lut dawn bawk a ni, kha kan sawi. Huan neitute leh thlai chingtute tana thulawmawm Zodin Plastic Industry chuan agricultural pipe size chi hrang hrang phai lama chah buai ngai lovin phai lama wholesale rate nen inang rengin awlsam taka lei theih turin a chhawp chhuah sak ta che. ASI testing paltlang a ni a, tlo leh tha tak a ni. Zodin Plastic Industry, Industrial Growth Centre, Luangmual, Stock Point, Chaltlang, Dingdi Veng. Infinity Design and Construction hi i mamawh hunah i lo hmang tangkai ve dawn nia. Video a i hmuh hi scaffolding, leilawn, duh huna remkhawma thiat darh leh mai theih a ni. Infinity Design and Construction hian sliding and folding partition, soundproof wall-ah leadership Delhi leh Mumbai atangin an neih bakah North East Seven Sisters-ah leader an la ni cheu. Construction, aluminium, steel, stainless steel, furniture workshop leh a dangte an nei kim hle.